cái channel tem đâu like cả đâu subscribe tập đấy tôi đang càng nhận châu á hay tôi trùng chú GP chungchanga kan soi do anh dia tuần lại GP hiền kan muang hiền love sign hi alo thar hay hi mitam takin kan selawa kan se thiam lo boka hei hi ti hi nge niang o te kan ti thina tam takin an ring hera bum na te niang te kan tia amaro chu tuna chuan he thil hi kan thiamang tokin kan sai fe don ni ole kan soi tong khan he lap sign hi tun nai lo ka Google Pay nan lo da thar ani a siam bera chuan he lap sign hi no pangte mo kan chung te bank account nei lo te khan ol sam taka he UPI Unified Payment System an ti mai hi an man ve theinan an duan ani a he ti le tangkai kop me no pang le bank account nei lo te ta na an duan ani ti kha ama sa bera chuan kan share photangai ni ole he feature apoi mo na em pakhat chu bank account nei kher angai lo ani ifa te mo I chung te bank account nei lo kha secondary user angin GP account na iet thei ani an ni chuan an mani phone atang ngein I bank account mang khan QR code scan in emo UPI mang in emo poisa an pe ve thei don ti na ni chu he thila poi mo na em pakhat chu poisa man thei za thi abit hlia thei ani ifa ten thlakata an man chin tur antinan cheng sang ni atanga cheng si khale sanga thleng kha atukin asiam sak thei vekani chu a limit siam chunga chon engma ron kherlowin malin poisa an mang thei bokani ale lam zoka chuan he payment system a hen ifa ti khan poisa an man dona piang khan nangma rem tina approve kha angai photani he thil ti tur hi chuan ifa ti khan poisa an man dona piang khan nangma khan ya approve phota angai dona chuan ifa te poisa an man te khoyang e poisa an mana engzat ngi an man thin ti zong zong kha I hriat pui thei vek dora chu atang kai khop maya tunang laya roi thei thil ti te le thil dang tam tak ti te kan fa te jinga polom thei le thil danga te polom manganom thei khang zong zong kha he thila hian e an poisa man na ti vel zong zong kha in shevek thei don ani he atang kai khop mai in chui vek thei don ani chu he thil that em chu dang ma rem ti na lama salo chuan ifa te khan an poisa kha an mang thei don reng lo iphone na poisa kha an mang thei don reng lo nang mani phone na GP khan I approve ti kha I me phot lo chuan he thila hian ifa te khan I poisa khan la chuak thei don lo ti na ni chu a thakop me he thil hi chu ba ka kan soi tong khan ifa te poisa man za chong chong kha I vil vek thei khoyang en mana entin man ti wel jong song po ka heta GP tang hen chui vek thei don ni he thili thakop me an fa te entin poisa man thin ti jong jong kha kan chui vek thei don ni he thil tang hen he thila poi mo ne em pakhat chu poisa man thei za thi abit hlia thei ni ifa ten thlakata an man chin tur entinan cheng sang ni atanga cheng si khale sanga thleng kha atukin asiam sak thei vekani chu a limit siam chunga chon engma ron kherlowin malin poisa an mang thei bokani ole toy zongin nu le pa ten an fa te hna thlatin pocket money bank account thar hon sak kher ngai lowa an pek theina le dor le thil danga ol sam taka GPay an man ve theina tura he thil hi siam ani tikha kan soi du ni ole tun lai mi tam takin kan zona pakhat chu GPay hi ahim tok ngem ti hi nia chan chu GPay hi mi zong zong do thoin tu dang lai chuan thingtlang athanga khopui thleng hian kan man vek to nia an soi tong khan tu dang lai chuan wallet te pars te kha pa ngai to lo kan phone a hen angkim hi kan poisa zong zong hi om vek to me ni GPay hi payment system a chuan ahim thaber polania amai ro chu kan reng tur chu za chuan ahim bi lo ti kan hret tur ania antinan SBI yono te heng te poi za hian ahim bi chuang lo ani chuwan chuan GPay hi imveu ma se za chuan ahim bi lo ani ti kha kan hret ma sak ber tur ani a tuna chuan GPay ahim thei chan point nga kan lo soi don ani pakhat na chuan UPI pin au mani kan hravek ome GPay a hian UPI pin kha oma 4 digit emo 6 digit emo oma kha chhut lu nge tur ani a hei hi him ne em phat chu nang ma chawin hria ani tu ma share bok lo tur ani kha thil ka atat le a chuan screen lock I hmang ani GPay hon dona piang khani hria tur chu fingerprint ne
face authentication ang te patran te pin ten lo dil thina khami mang khan ilok veka chu wang chuan a him tok viaw ngai ani hei kalo soi bel du lok du chu thei ram chuan fingerprint hi chuan I lok lo sa mi la san chu kan mut thil han den kan kut ten kan phone khan lo khoyanga kan fingerprint kha na la ya khan an lo mi tang ti kha lo ma chu wan chuan fingerprint a hi chuan pin hi ke chuan ka suggest zo kan ale pe ka chuan tokenization hi ni a om dia chu dora scan hian I bank account number tak tak I pe chuak reng reng lo ni number leng token amanga chu wang chuan dor nei tu chuan I account kha aru thei lo ni he thil ta khop me ale pe ka chuan google hian ven him na anei ta khop me kan chu google pay hi google ta ni ti chuan threv ka me chu wang chuan google hian ni tin void luk le ding on a veng ani transaction mak deuh a mu chuan a block ngal mak mak thei ni thil pakha chu en tin nan I pin code kha voi thum ve adik lo nan chula a security that che chu gpay hian an lo block ngal meng che chu ti khop chuan he thili tha hi atang kai na chu I phone kha min an lo chhar ta an lo resta a pin code kha block thei lo ta che chuan an ri sanga an ri dik thei me doni ama ro chu voi thum an ri sa adik lo kha chuan I phone ami gpay kha im block ngal me doni thakop me thil he ole tu na chuan gpay kha eng tin nge a himanga hacker so laka te khan en tin ne a him theyang ti kha kan lo soi le don ni apakhat na chuan upi pin ka tu mai share turan no I hrilh turan ni lo top mai ni chuan thei ram chuan I fingerprint mang khan ni lok turan ni lo achan chu imut thil han khan I kut mang te khan I phone ka fingerprint khan lo hong de the chu wang chuan I pin mangin om je chu number mang khan lok la a thap perani chuan a pahni na chuan phone lok na kha a khau tak emang turani patan all sam entianan l tiang velte fingerprint ti velte kha a thei ram chuan emang turani lo ni a pathum na chuan pay le request en chiang turani a hring kha pay ania a sen kha request ani thongani ore kan soi tong khan gpay hi payment himber polangai ania chuwan chuan ala u him zuwa jok theinan I password te otp ti velte kha tu ma share tur ani lo ani him theina turin